than tlang la si le PASALTHA AIHNIARA bung somnihna ziaktu Awmtea Fanai poi valte chu phim khur takin ayan chawa ma se tu ma anlo omtlat lo mai thinglam be tumin ankalta ani aringhal maya man mo tak phim khur taksi in atlan thale ta puata kap chewa phuba lova om mai mai chu atum lo kher mai poi val rual mi zadon te chuan thinglam le zawk in ri na kor an thlengta a PASALTHA than tlinga chuan rale lam hi thinglam ram ani to a kan phim khurve le ka ngai don ani tun ba khi thin thi a chol hun kan nei to don lova reilo te chol le kang u o ti in an chol ri a then khat in tuyan ina then khat an lo in sil dai boka chuti lai chuan le rale lama tang chuan thalfang lo wing fia ka tlangwal pakhat chala tak abur chota tuya atluk rual chuan silai apuak rile ngal dura voi ni dang apuak rile ngal dur boka poi val rual te chuan tal buai kher mai lui kuanga mi te lo tlan suakin lungpui be chanin an biru ve ta thapa then khatin silai rik na lam chu an kap ve thor boka tuibur muam da om vel are vung nu chuan an chhaklama tang thalfang alo wing le fia ka tlangwal pakhat atluve ngal top boka an chhaklama tang ron be ani boka poi val rual te chu an lang chiang viau mai boxi a silai voi thum aron rile ta dur mai le poi val rual te chu an chiu noka silai voi thum ngot ari ka wang chuan mi pathum aya tlem lo tura an ngai ngota nichin khan luira le lama tangin silai voi thum tho ari ka wang khan mi tu te emaw chuan an hual ni nge in an in hre boka PASALTHA AIHNIARA erawh athil tia a chiang boka kap chewa silai le ama silai lal rang chuan a pek adot phir nge mai akaru avek nu chu adong thumin aso thale mola ka mai theya a pe vele luira le lama kai le ngal vat tumin lui kuanga chuan achuk thale ta a poi val rual te chuan rale lama tang le chhak lama tanga beiron an ni anga in an biru thapa chu tak chu AIHNIARA tan lui dai kai theina hun tha adi ve thunga tuibur muam da vel zetare le vung nu chuan thlang lama tangin ron beile tatlat mai tlangwal pali ngotan thal le ta phunga poi PASALTHA than tlinga chu athin rim kher mai a chempui phorin thil dang zong chu ada veka naute u in silai khada vek ula min lo thlir ringot ro ti in lui kuanga achuk thla a lu sei doi zep aru kami philngam tok lek em ni ini mi padik takini ngai chuan lo chuak la miron ma chon ro kanaute pon engtin ma an tilawang che I chakani chuan kanaute zong hi an ho vekang malbe ami chawem le ti in aw talau lava AIHNIARA chuan than tlinga che dan chu makati ve kher mai asilai chuan atin wanga ma se han ka ngot chu atlom thlak le ti a hereng mai si a ama tui chu han ka per choka than tlinga chu a phu ei tlatlo mai AIHNIARA po chuan asilai da tha in chemsen nen aron chuak ve ta chak mai le lusei PASALTHA AIHNIARA le poi PASALTHA than tlinga te chu in ma chonin an ding rana than tlinga chuan lusei pa mi phili thiamin iral rat le mai malbe lak don le don lo ilo fiang miang ti in AIHNIARA ngong zona chuan a chem hriam zet a phong po a hum num hlap to ngai mai chu aron vai ngal zoka AIHNIARA churang lutukin a eu zoka than tlinga chem chuan a fu teu ther kher mai than tlinga chemin AIHNIARA a pel fel chia tia AIHNIARA chu ading il le ngal vata chumi rual chuan kap thiawa chem ngai mai khan than tlinga ngong zona a han vai vele ta fuwa a than tlinga chuan saseng man lo teu kher mai AIHNIARA chuan a chem la le tin a han sa zom le ngal zata a chuan a rangin a sat rang boka than tlinga chu a in veng man tatlat lo mai a ban bul chu sai pir chen zeta thui chang chen zeta thukin a sat fu ta a thi sena chuak du em mai le ngala AIHNIARA chuan poya I hun to pathleng do ne inaute hnen a son kir vek turin shilro ati vot rai maya than tlinga chuan lusei pa
eng wangin nge ka kirtir kherang kan in fiam tran don chawlom kha o keima pasal tha thantlinga kaninga ye tin aihniara chu achuk sa ngala aihniara chu tong khat vel lekin ain her zawa thantlinga chemlaka ahim le ta aihniara in her rual chuan thantlinga oma anam soka thantlinga chu tuya chuan atluzang thal tabura aihniara chuan achip sama thamin tuya tang chuan aphi thole ngal lopa thantlinga moi ni inaute kirtir lawani chuan I thinge nge yang ti ina chem phong lam chuan a hnara a han chu ngal soka a hnar chu a thi ngal sunga thantlinga chuan ka kirtir lawang lu sei ho nuai chimit vek tura local kan ni nang po hi thi ve don khope atilet zeka aihniara chuan thantlinga hmaya tak chuan a chem phong lam pokin a han chule ta chora thantlinga chu tuya chuan atlu perle ta chuya poi wal rualte om nalam chu a han hoi thuaka tuya alu tir khan engma keng lo vek kha an nia ma se tu na chuan silai an lo hum far tatlat mai thantlinga chu ain hai fata ading chuak le ta hlola eng soi set lovin aihniara chuaron sat le ngal thora aihniara chuan rang lutukin a chem von na aban ding lam chu alo chok moka chumi zo a chuan a ngonga tak afik le ngal moka poi wal rual te chu an thum haka aihniara chuan thantlinga lubung chu a chip sama thamin poi wal rual te lama chuan a khai kang tawa poi wal rual te chu an thin rim kher mai an silai an chel rem sau sawa chuti lai chuan aihniara hnung lam thinglam ramlam atang chuan silai aron puak ta ul mai le poi wal rual te chu an thal ngal top topa aihniara chuan makati kher mai ale hoi vata luikam lam chu athira thinglam wal rual te le pasal tha te silai mor khuvung vung a han muta a pasal tha ai rang alo au vakin aihniar lo jam hleksu thinglam wal rual kan lo ka le kan poi che ho chu inuai ral rayang umiang tin au lunga poi wal rual thi bang mi som nga vel zet te chu an tlan cheta veka thinglam wal rual te chuan lui lo kai phein poi ho silai le an chem thlau te an khom zunga zo kholam panin an in chir chuak le ta a zo khu an thlen chuan ni awan lai zol to a aihniara po a u ai thura chafun kena in no puarin a harwang le wang to a zo khomi pui te chu an tlan dar na sa hle ani nge yang are ruya khua in then khat la kang te chu thelin laltuala anding thapa lalin kang khuvut vut chu sang chuan chuan a en wanga lal chaw hlira chuan hal khumani ang mo kan poi che ho mai chu lal in meu hal te chu a atinua nuwa aihniara chuan lalpa lal in hi chu keima halani e alo ti zoi sapa ruangan mu zong da khomin an phum ta veka lal mul sira lal khon bol in ti riat taka chuan lal rang chuan ale pasal tha te chuan rowan rel ho le ta a reife an soi ho nuwa an lo chuak le ta dia lal rang chuan chuan khaile thinglam wal rual huai sen tak te u zo khua te hi kan u nau te an ni a thei top chuin khomi pui te po kan tran pui tur ani ang helai hmuna hian kan ria kanga chhun zan zomin zo khomi pui ral tlan te kan zong khom don ani tin naktuk ni lenga kan zong mu kim lo ani chuan zandang kan ria bel le ang kan zon mu kim ma chuan kan zong ngar don ani tin an thu rel apuang talau lawa thinglam wal rual te chu an au ruya pasal tha ai thu ra cher thar te chu tlemala naw pang deu an ni a in sual in be chau zirtir an lani boka wangin zo khua om tu rati an ni a midang tlangwal som thum ten ral tlan te an zonga cher thar ten aven na le khua athil fel lo an lo en fel don ani zan khua an zon nu in atuk ni lenga an zon le chuan zo khoral tlan te chu an mukim theita a zan re ei khama chuan lal muala in ko khomin lal rang chuan chuan zo khomi pui te chuan zo khodin thar le a lal thar nei nge andu thinglam khua fin ve mai zo a han zo ta mi pui te chuan ral kai thei ti tham an nei to lova poi ral an lian zel don ani ti hranin thinglama om vek an thlang ta a lal rang chuan chuan
zan lama in buat sai sa vek tur le atuk var triana thinglam pan turin apuang le talau lava pasal tha ai thura cher thar somthum rual te chu an lanau pan dewa wangin zolbu ka an riak thapa tlangwal somthum rual te erawh emaw thila thlen thut po a chhawchhuak mai thei turin lalmual sira in pathuma an riak dara zan lai ar khuan hun oma aihniara chuan kal ri thep hi a han hreta a in bengkang mevin angai thlawang wanga sapui thom ni nge in a hreta a silaya bande de a thom dim thei ang berin a tho thema kongkhar chu dim te in anortol riai a thade tirani a thla chu a seki vuna eng lo aya eng rui hi ani bere chu zan eng ruai lim thla ang chawa in mu theia chuan pasal thamit fia kak chuan sapui ruang am man mo lo takaron chhobek bek hi a muta a silaya tinin a en renga sapui po lo nai zela nakina chuan sapui po chuan aron hu veta aron en chhove kala ma se awm dan pa ngai chuan aron chhozom le ta a aihniara zo na thlen chuan ading deta aihniara chu aron en le dewa akautlang le ta a aihniara chuan makati kher mai keipui pa nga yani aring tatlat lowani tuala chukin azuita a lalmual sira tui khur konga achuk thla a ankal zela an pia lo fing thum vel zeta hla a korte kama a thuta vunga aihniara chuan achet dan le khosazia chu ayan uluk kher mai nakina chuan lungpui phena azuang lut ta daya aihniara po emaw pala a in ring to kher mai asilaya tin ko ova in lungpui omna lam chu apan chata chu zan thlayang dul rui hnuaya lungpui phena chuan mihring ruang am awa mutatlat mai lungpui phena keipui akal ngei kha ani a ma se mihring ruang am alo om le dai si thlayang fialo ruai hnuaya chuan asilaya tin ranin tungei ni keimi ini em atizoi sapa ruang am chumuang changa in herin aron le hoya aihniara zo na chu chang talem lovin kap thiawa khatu thange engwanga that nge an ni mi pa o hian atileta aihniara chuan chu chuita na nge tangkaina ti ina zot let ve khawa chu keimi chuan pasal tha aihniar kap thiawa kha ka thian thata kani nang chuani tina lowang ti ka hria e ma se phuba kalak theina turin tu te sul nu nge mi hril ro ativot raya aihniara chu atho hala athito kakut nge in katihlumani atita a chu pa chu alung oi chuang hau lo aihniar keini keimi te phuba lak dana chuan achi emaw achung ko emaw phuba kan la thinani tunge soi mai ro atile tatlat mai aihniara chuan iti tlat chuan le poi pasal tha than tlinga ni e thiana ringmi te hnaya ron in lar to lo la kadu hle mai abikin he zo khuale thinglam rama phei chuan in ke hniak tak ngial po mu kadu lawani min hrathiam emang chumo ativot raya chu keimi chu ngoi wanga engma soi lovin nimbuk phena azuang lut zoka nimbuk phena tang chuan keipui lian zet hi aron tlan chuaka aihniara po khuwa a alet leta a atu khuwa alo var chuan zo khomi pui tele thinglam wal rual te chu thinglam panin an in zui koi dia a hun le ni te an liam zela thinglam khuwa chuan pasal tha an nei tama wang le an pasal tha te ral tha ta wangin khoshan hrana tangin an pem lut zut renga in zanga lai an lo tling tareng mai ma se zo khuwa tanga pem lut te chu ralin an run hrep nu an ni boka thinglam khuwa chu ina tam ang a in ral kai thei an tlem hle a in zanga omna khuwa ve meu sia chuan ral kai thei mi zani zen zone mo chau an omani maro chu lalle upa te pasal tha te ne na an thurel angin ral kai thei zong te chu pasal tha ai thura hovin tuk tin var triana thovin ram hnuaya ral bei an zir tluka tuk chuan ei khama an ma ni na theu thok le in kolani chuak chiarin ral bei an zir ani bere ate an thake moti mai turin ate chu an tuan rangin an in thazo ema alian deuh te erawh an chak phian loisi
pasal tha ai thuran du to ka a hrual fip nu chuan an duai lo tlang kher mai ni khat chu thinglam khoton tira mikhual pali lai hi lal in lampanin anin zui bek beka an mel en reng reng chuan mi pa ngai chunga leng ti hriat hlia hian an sek phiar fuata an mai tlang riam hrak te chu minaran tan chuan en rei ngam mi an ni tlat lo an zinga pakhat chu lian zet mai hiania a om po sum sari la yani mai ome an zinga pate ber po lu seite zinga chuan pawan tlang chung lam hret ani ome ti tur hiania naupang le nu nau te chuan tridu khian an en zui hloma buina engemaw a thleng ngei do na nga in nu then khat te chuan an fa te tual chai lai te ko ho in an vin tura chutia mi hrang wal rual thuam fam kim ne na thing lama tlalut ta chu naupang te an phok lek lo thei lova lal in an thlen ma in lal beng a thleng mai renga lal hrang chuan a po na lo chuakin mi khual te chu a thlir uluk kher mai an lo hnai zela an zinga pakhat chuan lalpa lau om kan ni lova khual tha kan ni e ti in anui suka lal hrang chuan a chuan chuti ani chuan eng ti tur lo kal nge in ni tak le ati khawa chu pa vek chuan riang tlang lal do thonga pasal tha pa khu pakani e lu seilal then khat te chuan in thurual in poi ral nor le zayan rela nangni thinglam te hi kan hruai turin kan du chewa lu seilal paliten an pasal tha te tirin kan ron kalwang wangani e atita a rang chuan a chuan ani mo ti te u in chung luma soi mi ani chu lo lu ro ti in chunga an in zui lu ta dial la rang chuan a chuan tlang au pa tirin khon bol u pa te a ko khom tira u pa te an lo thlen kim chuan chung pasal tha pali te thu ken chu an han soi non le pora an soi zo chuan an ngoi thapa poi ral nor let le chu tha ti in du viu ma se nunna enge mozat an chan le ngei do na chu wang chau po chuan thutlung na siam har an ti tlang hle ani lal rang chuan a chuan vai bel a pak khu hlua eng po ni se kan khual tha te pon min han the thiam hram se tun thu ta chuan thu kan keu thei ri lo ani ti khan khon bol upamin tlang ru mai na thleng ta ula naktuk zinga thutlung na kan in hril hrele don nia atita a riang tling pasal tha pa khu pa po chuan lalpa ke ni lu seilal te chuan thinglam pasal tha te hovin poi ho hi nor let thei kan in ringa in tel lo chuan seramu kan thur zo kan ring lovani tlom han ngai ula poi ho not let vek tur chuan thutluk na han siam ramula kan du hle mai atile chara upathen khat tele mi khual te chu an chuak ta diala thinglam zol buk lian zawk lalmual nai zawka chuan valupa lian thanga hovin tlangwal te chu an rile lua khual buan tur an om boka zolbuk pakhatami te po valupa sai chunga hovin an ron fuan khom veka valupa lian thanga chuan tlangwal te u zanin chu khual buan tur pali lai kan nei tlat mai khual kan nei lo na po areita e kan khual tha te pon min han thiamula in laka eng roi ni don lo mai la khual buan chu nei nga ya ni a kan buan ve reng ang cheu khonge tlangwal te khan mun han zuwa zau de ula buan tur kan nga boka khual buan ni tran mayang umiang atilu lunga an khual te chu minaran tan hne mi an ni lo ti hrema se tlangwal te chu an phur tlang kher mai valu palian thanga chuan in buan tur te a han ko ta a mi khual lama tangin an zinga palian per mai du tlang pasal tha zoliana alo ding chuaka valu palian thanga bula a han ding chu anin len hlei kher mai lian thanga chu azak je chene molek hi ani a pa fading dun te po an ang zok ma e valu palian thanga chuan thinglam tlangwal tunge lo chuak ve don cheu a han ti fiak thaka thinglam tlangwal te chu an ding suo loma valu palian thanga bok chuan naute u in zawai chuan in tamlu tukang thu then ro ading ma saber khan buan ro se atile talu lunga tlangwal then khat te chu an thu le ta sapa du tlang pasal tha zolian a chu thinglam wal te chuan anin buan chok ani bera khap chen lek hian a phoi det loma tlangwal pasari la ya phoi nu chuan aning ve ta dewani ange valu palian thanga beng bula chuan
ka kun na lama ka kong kham zo don buan tham deuh han ko chuak te ati suwa valu palian thanga chu then suka khaile naw te u idu tok ri phot te ang u thinglam walte min phoi zoi ani bera kan buan chak te khain ron chuak don lo ani chuan khual buan ka ti top mai don e ati fiak le ta thaka chu ta le pasal tha ai thura rual te zinga rol thar dol kai zet mai anau pan ang aya lian le tha ruinga zet mai hi aron ding chuaka an puan ven tlanga in chelin an in ring dun kher mai valu palian thangan khaile ati rualin in buan ate panhi po chu an chengal thata an tangkhong dun kher mai thinglam rol thar dol kai zet than rong chu mi terin aya kang harin atang thei dai mai than rong chuan phoi nge tumin trana kho sau sawa zolian la chuan rol thar la katlom chu alo tum lo na samai boka in phoi tum chuan an in el tran hunan in siam rem an vir le zok thina nakina chuan a phan chang le ton hriat nga zolian chuan khap chen vel hian a phoi ta a zolbuk tlangwal ho chu an ho dura a thon hi nan valu palian thanga chuan in hnai tir le in an khaile le ta thaka thinglam rol thara than ronga chuan ka na tum to lo kher mai thei top chu tak mewin zolian chu phoi tumin atang fata zolian pon thei top chu in atang ve fata nakina chuan apum rualian zawk zolian chuan a phoi le ta zau mai thinglam wal rol ta chuan an khorol thar than ronga chu akang zawk ni ma se chakan ti in an chuang kher mai an ho dura zolian po chun nawa ichakher mai kati ilanau pante reng nen khati khop khan tharuinga ania ilo puitlin tak huna phei chuan itor hlel om don hle mai ati hiala valu palian thanga chuan khaile tunge lo ding chuak le don dutlang pasal tha zolian hi buan nga min la omem ati le talung lunga tlangwal te chuan ngoi thapa nakina chuan tlangwal ho kar tangin khonge eng ang ruai don bik lo mai la kalau buan ve reng ange tiri an hreta a tlangwal ho zinga tangin pasal tha aihniara alo chuak ve ta a soi chuak ngam si lowa an nga hlel em aihniara alo ding chuak ta chuan lom kher mai then khatin kutan lo beng tluara then khatin chang an lo tum then khat an lo ho bok chumi zan zet chu thinglam zolbu ka tlangwal te chu an hlim tlangin an phur tlang kher mai aihniara le zolian chu puan ven tlanga in chelin an in ring rana aihniara chu du tlang pasal tha zolian a in engkima ate zawk vekemoti tur hi ania ma se awm cha zonga erawh an in tia tok viawa valu palian thanga chuan khaile a han tivin le thaka thinglam pasal tha aihniara le dutlang pasal tha zolian te chu an tranghal kher mai atu zawk ma chu che om lovin in phoi tumin an tang dun na sa hle a an thapek da na tang chuan a chaw har zawk ding chang tur ni mai hi na hriata apalian zawk dutlang pasal tha zolian chuan midang ang boka phoi le ngei tumin thei top chu in tran a han la le tak mai zong a tharui kalkual te chu a bol troka khayo keima dutlang pasal tha zolian ka ninga ye ti ina han tang waka aihniara chu kang teu kher mai ading di hlip o ka aihniara chuan khaive o thinglam lal rang chuan a pasal tha aihniara ka ninga ye ti ina han tang ve ta waka atha rui kalkual te chu artui tia hian abol troka dutlang pasal tha zolian chu sum chen vel hian akang ta deta thinglam wal rol te chuan akange an lo ti clear ra atho ni na an tran le don ta zolian chuan abuan pui chu thinglam pasal tha kual kai ming thang chakle tuan rang huai sen zet le insual thiam em pasal tha aihniara ani ti a hreta boka aphur farhan talo kher mai anila taka poi ho nor let tur po an rin chan berle poi ho nor let na tura thinglam wal rual te telvengei se andu na chan bul ber po pasal tha aihniara wang hi ani pakhata phur lo via ve ti lo chuan in phoitir le erawh atum lo kher mai atho ni na an tran le ta a
an tang dun le kher mai zolian a po kang du bik ta hlek lo maya reingial an in le ngat nu chuan tlangwal te thom a tha boka zolbuk naya pathen khat te chu khual buan en tumin an ron dak lut sap mai renga chuta le aihniara chuan kha o ti tuarin phoile hi a han tuma ma se zolian a palian le chak zetin thei top tak meu chua lo tang ve ta chu aihniara chuat ra na chu kul thadulin atliak don tamaya aihniara chuan atha le tawata atha thla hun reilo te chu in zolian a chuan tong chen zat hian a phoi ta vok mai le zolbuk chunga om zong ta chu an ho dura tran zok po nei lem lovin an lo tang ve em ringot mai ani meipui an han chen bela meipui em lum nen mi an tamin an tang boka thinglam zolbuk chu mi pathan rim le zakharim hi anam chuma valu palian thanga chuan a tho thum nan aihniara le zolian ate chu a han in hnai tir le ta a an puan ventlanga an in chel remta mo tia chuan thinglam pasal tha aihniara nge ding changdon du tlang pasal tha zolian a khaile a han tile tatuara an tang dun le ngal kher mai zolbuk chuat te chu an rap tom ta ton mai le tangwal ho chuan an lo siam rem pa zel boka an chak dun boka zolbuk te chu a nging der thei hiala nakina chuan zolian a chuan phoile hi a han tuma ma se aihniara chu alo ding khong vele tatlat mai aihniara chuan phoi a han tum vele a chuat ra chu a khuar le ta du ka zolian an phoi a tum khan chuat chu kul ve tho ma se atlia hla om khopin a kul ve hau lova zolian a chu a palen em wang ani a ringota phoi a tum ve a chuat a kul pup zela wang chuan amanga tiang viau maya phoi ve theilowa in buan reng mai chu om zenei lo riau hian a hria a ma se tlom zo ka tan chu thi hre tak hian a hre ve boxi du tlang pasal tha zolian a chuan phoi a han tum thina aihniara chu akang du hau silo reingial an in el ngiat nu chuan aihniara chuan ani ni mai te ang ti ni om tak hian kha o keima thinglam lal rang chuna pasal tha ka dinga ye ti in thei top chua tak mewin a han phoi ta a zolian a po thi tha tak mewa tang ani boka khap chen vel akang tia aihniara chuat ra na chu a au ri tuara atliak zui ta ngala aihniara chu in hnuaya tla thla in zolian a erawh a in hamtang ngan rama tlangwal te chuan zolian a chu an pot chowa aihniara erawh in hnuaya tang chuan ama in aron chuaka chutia zolbuk chuat zolber a ong ta khu sia chuan in buan po an chun zom thei talova thinglam lal le upa te po lal ina ropui relin an muk tlang kher mai poi ho be chu du viu ma se nunan in chan na sat le turzia sheranin tha antilovani ma se an beilet lowani chuan an lu sei pui tam takin nunan chan ba ka ro hlu an chu sakanga khothen khat phei chuan chia an choi ngei bokang ngun thluk le zuala an ngai tu awang nu in lal rang chuan a chuan thutluk na siama har kher mai kati engpo ni se amal malin kan ngai dan theu i soiliam mai te angu nang hui pui puwa pasal tha ai thura khan han soi ma saberte atita a pasal tha ai thura chuan avai bel apakhutu tula o a han thian le khura lalpa ngai dan soi tur tam lutuk hi soi ngai na hria ta har zo ma ani kan lu sei u nau te puya kan cha chu kan i chuan alo bera aza ve kan ron kir le ani chuan lom om takani ang kan puilo ani ero chuan kan lu sei u nau te chuan kan poi che ho chu an nor le theingu tangemo an theilo ani chuan arwalin poi ho laka an mang vek mai don ani lo nor le thei ta te reng po ni se mi thanem fe an in chan don ani tin ke ni thinglam khuwa te po hi poi ho laka chuan kan him kum tluanin ka ring bik chi lovani eng po ni se kan zawaya thatlan na turatan chuan kan lu sei u nau te hi puila thei to pi chuang u maro chu khongak engemaw zat in da ila kan poi ho che thodana hian ralmung tak angalang si in ke ni thinglam te hi chu be
tok thei reng kan ni a kan film khur zuala nga yani ati dapa midang te po chuan an ngai dan an soi ve ta cleara lal rang chuan a bok chuan ole kan kam chuak tlang pu ya tang chuan poi ho not ki ra kan lu sei u nau te pui chu kan du tlanga maro chu kan kho thing lam hi kan ngai poi mo ma sa vek thung ani inalanga kan ngai dan tlang lon kha adik na chen aum nge yang eng poni se kan lu sei u nau te ne naral be ho tur kan ni boka kan pasal tha te po avai vai a chuak lovin pasal tha pakhat tal khongak om sela tin tlangwal ral kai thei zong zinga mun thuma thena mun ni ten khuang ngak bok ro se chutiang chuan thu i keu mayang u o atile ta chara upa ho chuan an pom tlan thu an lo soi ve cleara pasal tha ai thu ra chuan lalpa kan hnunga thinglamin ral kan run tum khan kawan duaya le ya ka kal thei ve ta lo khani a tun tum chu ka kal ve nge yanga yani alo ti vata lal rang chuan a phal lo kher mai ma se ai thu ra chuan kal lui atum ve tlat mai si a atopa chuan rang chuan bet lo zatin kal remti ve ta a pasal tha pathum te zinga ai thu ran kal ve atum tak tlat si a chuan pasal tha ai rangan khuwa lo ngak se ti in thu an ti tluta boka pasal tha ai hniara erawh lu seilal tele pasal tha te chena poiral be tura anrin pui berani a kal lo thei lowa an ngai mi ani atuk zinga chuan mi khual te chu lal ina an chuang kai le ta a rang chuan poi ho nor len na a thinglam khuwa te telve an tum thu chu alo hrila pasal tha ai thur le pasal tha ai hniara te an telve don ti an hriat chuan mi khual pali te chuan lom kher mai tuk chuan ei khama mi khual pali te le ai hniara te u nau chu an thu ho dala hriangtling pasal tha pa khu pa chuan lu seilal rualten keni pali mintir dona an thu soi angin nangni thinglam pasal tha te kai hruaina hnuaya poi ho chu kan beile don nia remruat ula in thu in kan khosa ang ati chara pasal tha ai thura chuan eng kan ni lo veinen chuti ema min vul tamai chu ngai lam in ti thalo mai don alom le ai nga po chu lo ni se khoi hmuna in mu khom nge tha anga khoya tanga be tran tur nge ni ang ti in an ral be tran dan tur an soi ho ta a riang tlang pasal tha pa khu pa chuan poi ho hi an thanem fu a chuang thum lai atangin lu sei ta hi min be ani kan hriat thin ai da in be an khir em mai le nga la film khur patopa kan film khur anga yang alo ti ve boka reng yalan soi ho hnu chuan nili hnu a alaili ber hriang tling khuwa in nga khom tur le ral rel thaturin thu an keuta a thinglam wal ral kai thei te chu an han in chiara mi zathum an lo tling thela lal rang chuan poi ho nor le na chuan mi za hruai turin ati a chung thinglam wal rual mi za te le pasal tha ai thura le pasal tha ai hniara te chuan lu seilal in tel khom kho sang wal rual te ne na tang kopin poi ralin lu seilal te an be thin chu ti re a poi ral nor let vek tum chuan hriang tling kholam panin an in chhir chuak ta a hun le ni te an liam zela hriang tling kholaya chuan lu seilal panga te khowal rual an in sulpel zut renga an tam tham boka van hnuaya hian dang zo re ngan omin an ring lo ani poi ho be le nana tlangwal chuak tlember thingla matang pon mi za chuang an chuak theya anin nga khom na hriang tling atangin ral kai thei chuak tam berin tlangwal za hni chuang an chuaka an zawai chuan mi zariat lai an tling ani lu seiwal rual ta chuan chutiang reng aral be tur fuan khom tam chu an la hrelowa khoi khuwa le eng nam tan ma adan zo lo an ni in ringin an hoi cham hle renga hriang tling lal ina chuan pasal tha panga te chu lal hoin an thu thapa hriang tling lal chuan heile mun mo hnar mo kan lo nei thin poi ho nor let be pui kan thlak don ani a lu sei khotina lal te chuan nangni pasal tha te kuta hian kan poi ho be dan tur indu da na ro rel tur le thu top soi thei tura kan ai o kan thlang cheu ani
maro chu thu nei tu an tam zo po le thu a sai sa du ting ani maya chu wangin nang ni panga atang hian ho tu in thlang chuak ula midang paliten in troi om thin dom nia khaile tunga in zinga ho tu niang le a han ti dap dapa aihniara lo tong chuak vata lalpa mi in ngai tlom aka atanga lal fapa ani thu kan la hriat ngai haulo hluak fim le huaisen i fapa pa khu pa om renga midang hanti le tu ranom donem ni alo ti vata lal fapa ni bok pasal tha ni bok pa khu pa chuan he engtin ngei lo hriat zawk chuni ti in anui deuh suka soizom le in kan zinga hian voi duai lo po iral lo be to hluak fim le huaisen ral rel thiam zet khual kai pasal tha ai thura kan nei alom engwangin nge anin min ho lo te lulang ni midang te pon min lo hre thiam ta ula ani hi kan zinga chuan achal chang berani a ton hriat nga ber ani bok poi ral be tura tan ngat phei chuan ani tluka hruai tu atana thlan om anom chuang lo nge a han ti zui zata midang te pon dikan ti viawa pasal tha ai thura chu malbeya hlau bik lo ma se chung lu sei val mi zariat te meu ho khom tura tan chuan an chung en vek rengani pasal tha ai thura erawh an ho tu ni tura an ti chu alo phana samaya ma se an ti lu itlata wangin a hnar fi thla thei talovani poi ho be dan tur an soi ho le tanta a pasal tha panga te chu an du dan a in ang lo le tanuai mai an ho tu thar pasal tha ai thura chuan o thian khar kharin sekinum lupa zupui chu a han dot le khula akut veilama a hmui tuai puatin kan poi ho hi mun ran ran a che tho an ni a an che tho to na khua chui donin chuang thumin chet an tho ani tuna hian khoi khua nge ti le khoi hmuna nge anom ti hi kan hrelowa a hu howa kan zong ani chuan kan thanem tham si a kan kalna khua pianga tram kan thlen mai te po a hlo oma chu wangin hmun hnia in thenila chimle mar lama omin khothlang lama tangin khochak lama nor chhota ila enge in ngai dan le a han ti dap dapa midang te chuan tha an ti thu an soi cleara ai hniara chuan a thadon hle mai maro chu du khop lo na ka neya kan poi ho hi nor chuak vek po ni ila engtik nia emaw chuan an ron erlet le nge yang chu wangin pol ni a in then lo hian pol thuma in then zo kila pol ni ten om zenei takin triau lui lamaron nor chua tum se pol khat dangin triau lui sur tluanin lo chang ta ila erlet tur om to lo khopin achimangin ichimi thak mai teang u ti in a u ai thura ruwa man na chu a soi bel vele ta a pasal tha pali teril rem zo takalo ni boka tha antitlang kher mai ai hniara te u naw ruwa man ang chuan pol thuma in thenin pol hnia tlangwal zathum ve ve an oma alo chang tu tur pola erawh mi zahni an oma asoi chuak tu ani boka triau luya lo chang tur te ho tu a pasal tha ai hniara chu an ruat ngal boka pol hni dang te erawh pol khat na pasal tha pa khu pan a howanga pol khat dang le erawh pasal tha ai thuran a ho don ani tin wal rual te po a khua om khom lovin pol thuma chuan anin sem kual veka atopa khochak lam triau kama in to khom turin thu an titluta a ai hniara te tran hmun a hlat bera wangin atuk tlai lama chuak ngal turin anin buat sai ngal mupa tlangwal ral kai thei chin thiau mi zariat rual te meu hriang tling khua an han khosata mai chu an rile lua then khat zolbu ka in buan tok an oma lal tuala lo in chai tok la bolo then khat an lo in them thiam bok mitin zesang om khom an ni boka mani buai in an buaya tuma mu hre oma om lovin an hlim tlang kher mai hriang tling lal chuan poi ho nor let vek tuma be pui thak tur wal rual ta chu avok pasun ngak le ase patuai aki khe hlim zum vur mai ki moi em hi tal turin atia u pathen khatin an lalpa vok le sial chu vokin an lo do ve sap boka atu ka roi pui buat sai turin tu fa te an phengal sanga lalpa se patuai chu laltu ala chayatan aram talai an kai ho a an chai zo atal ngal tur ani a
sui khawa rual rui zen ke zung pui tia te hian sekia ngaitlut ta hlingin rui zen pali seizet zet hian tlangwal te chuan an pot phana valupa pakhat hian sepatuai monga chuan a han hlap ri thaka lalpa sepatuai chu azuang zoka ri thei chi rang rang an lo khong boka sepatuai chu alim ta zak mai le chhun zam le zel tu